ole he thil sang hi kan oyamo oilo mo video hi an en photila hetiang hianin apartum kongkhar a hi ama in ein hong a ein khar le a tiang khanin hi Mizoram thil thlenge yani ya maro chu thankha tam tak tang kha chuanin a oim no veu mai theya a than chuan an oi mai the boka kan oilemo emo video hi an chu ve shimila ti chuanin kan soi chunjom le ton ya hey một cái tụm to nữa phía đâu vậy một cái tụm to nữa nó chết chết mẹ này khóc mày hey ये काम पर्दा kan room zona hai tingeron hodong ka sa boxi do ang ngai nam no ran chele exact thina mo in huam tikan so apo so ati hau thai khop me anda put ngam ngày nào lâu khóc hay cái bé chọn hay có một hay cái charger ngày nào lâu khóc mày gì nôm đàn charger hay cái charger này nó này ta hay ito lang pala ito hinatsu charger ang buhay ka fake up may nga ang inakod ole kha ania thankha chungan oilo mai theya thankha tan chuan nui tapo atiza mai theya tin than chuanin hruin an potan yang te pon ti mai theya na than chuan bathroom hianin hei ventilation kan ti mai ta khatiang kha oma chutarang jon thli na ron englon no mo tiang chi te ngei dan sang te po kha theyanga maro chu chumi akara chuanin ram huai hi an ani ti hi kan hriat angaya kan chian angaya chuta chuan thangkha chuanin ram huai te chu ti mai lo tak leinem te pon te mai thina hei nu le pa te hian an fa te ti thei an lo na lama hianin ram huai te chom tak leinem sai mai lo ram hnuai ate than muala te zong vak ma ula khoya maram huai in murawang ti in an lo sai to thin boka amaro chu ram huai hi an lo takem ti hi bible atangin han en taila FSC bungruk cha so pania chuan kan buan te hi ti sa le thisen ani silo lal na tele thunei na tele he thim chunga khovel rorel tu tele van hmuna te tharau swal ho te an ni zoke ti na lo soi kau mai hetilaya tharau swal ho ati hi van tir ko setana pol te zok pathian ina leya pai thak van tir ko setana van tir ko te zokha ania chu bible chuan he thim chunga khovel rorel tu te ti na lo soi ni mo tharau swal ho ti na lo soya bible kan chiar chuan I suan akwa chunga taram hwe no chua po kha nuaya kha kan thawanga khata po khan ram huai setana van tir ko mo setana thrui te ho khan an lu chila ti kha chiang renga amaro chu ram huai te chuan isua kan lau emani ti kha kan lo shata ni henga tang hian ram huai hi an omani ti achiang ema tin anthia chumi anthi to hnu an thla kan hmu tiang chi te khwar ina kan kala khwarin kan kalzowa tukver tangin ron bia ama chia khani ti te an thian ten thia I thian pa kha ka hmuwa a thla ka hmu an tiang chi te khatia ang chi te po kha an soi ang chi te hi thil tak an nia eng tir ko angin satana chu ain lar thrina ni mo an mani ang tak khan amaro chu an mani tak ani to lova se tana van tir ko mo ram huai ho te kha ani ti hi kan hria chian angai ni
tam tak chuan an mani tak tak amo kan ti thin ha mi ron ngai an yang mo kan in le avelte aron fang aron ngai ve ni hi thom te kan an thria chu ipute an mi ron tlo ani chu mo inu in mi ron tlo ani chu kan fa pa in mi ron tlo ani chu tiang rang deuh te hai fangai bel nang chi tha kan nei thlat me khanga kha an mani tak tak ni lovin sual na tho ram huai ho mo eng tir ko anga in siam chop setana na tho vek ani ti kha kan hriat chian anga ya chumi hra chiang tur chuan pi le pu te ina an thurin mo tun ma tanga an lo ngai ruatarin na kha watrom pui lovin eng tin nge bible in alo sei ti hi kan chian angai a ni chena kan chiar ta kan khanin ram huai om thu po bible a chiang takin kan hmuwa heng te hi tun ma deuh chuan kan no pan lai deuh chuan bible atang ni lovin kan pi le pu te thurin mo tun ma atang kan pi le pu te hun lai tanga ram huai tin lo sei hi nge khat yang ram huai hrim le an tha hrim kha an mani tak tak emo ti in kan lo a thin maya u thoma tha ni chu tiang ang deuh tamo an mani tak tak hai an thi nuwa anon sang le ni mayang khanin kan ngai ani a thak ngot mai amaro chu kanon puitlenga pathian khong ena zara bible te kan lo chiar chho zau chho ve zela chuwan chuan mihring te tharau chungchang te po hi hetiang angan hriat chian don chuan kan zir chian a pem maya amaro chu abul thita tang chuan kan sei man chia to lo nga sei na hun poni chia to rowa mihring te hi anon sang an mani tak tak aniam tiang chi te po bible tak an chia lo chuanin kan hriat chiang don lo ani chuwan chuan bible sei dan chuan mihring te hian ti hian khoya man kal lawa an thi hian an lo mu hi la tui takin an mu hil sia se mai thiani ti in bible in alo seya khoyama paradisa pan kal lawa an tho lawa tiang khanin ro re la ngakin an lo mu hil dia ma ring tu thi an lo ni chuanin ti khan an thi vele an harle hun kha iswa lo kal hun ania wang khanin an thi hun chung rei zong kha tu manan hrelo an lo thi an lo mu hil to ni chuanin hei kai ni po kan mu hila minung dam te po kan mu thil hun chung rei zong e kan hrami alo ni kan an har chuan jing khuwa te lo wara ten khanin khatiang chia khanin kan han kan thia kan mu hila kan thole hun kha iswa krista lo kal hun kha ni to mai dona hei mit khap kar lek ang kha ani don ni chu rei don lo mai ni chu chuwang chuanin khatiang ang thasang kan tiang chi hawi chu se tana bum na ram huai na tho vekani ti hi kan chian anga ani sumi hrat chiang tur chuam bible hi kan kom ngai anga meya engtin nge pathian thuna lo ti te hi kan chian angai tak meu ani chuwangin ring tu te tan chuan isua krista ring tu te tan chuan le pathian fa te tan chuan isuan alo ne to te ania wangin ram huai te hi hlau tu reng hian lo lo ani ti kan hriat chian apoi mo hle ani